Thih Theihdan chi Sangkhat kan thir ho le to dorani mimol pahni hian an mol luan manan sengin ni jok supermodel manin ti chekhopa koham le mi vantlang in blo fami thinrim na tur lir muchin baka tuiluma in chi anuam ti tak ma se sangai thei ho silote warning ataka thiu theng bet chana siam ani wangin nunna chanta te mingero miten an hriat lo nan minglem man ve kan nia achunga mi ang hian ti chin ve lo tum reng reng su ani lo chuan I thi na mai thi na hi chu mun tina theng china chen khatin pumpel khram an tum line chen khatero thi na chuan arun chin nitin mai hian nat na fik tur chet sual na nat na le chin na chi rang nen kanin bei renga thina kautlanga nitin kan ding reng chin thina kan pumpel fo chin hi chu thil magating tak mewani achan chu kan nitin nuna hian thi theina chi Sangkhat kan ma chon reng thin wangani hepa hian minglema putchan hi rina har samoklo angriat thil so burbur hi athin rim na beng dai dan khaber ania engkim mai hian athin an ti ur ani deu ber mai athona man rodora chuan eto thin chelu tuk chu fiam thu thonan tak an hmang thina ma se an ma ni vil tu ta ne ro chuan anui zat thak ve hau lo thung pani ni karin dan chuan huat na le thin urna nga tak me chuan an mani tin tu te chunga achang chuan khubala ke mo tin na tle te mo an nei to fo chinin karing ani bana to wangin eda chu thin rim na le huat nei a song bul an ber mai abitum tur ber an mani vil tu pa chu hydrochloric acid bula chuan na athoka eda chuan an pu chu han khoya tuma ma se ama sok chu achan chezoka atang ta hlau mai le hydrochloric acid omna kuanga chuan atla thata mi tu emo hydrochloric acid at thani chuan karin dan chuan mishing tor thea na top chu atur reng karing achan chu atak sapum pui mai kha chol mi loina kang sup mai dong tinania ase om dan tu chu ngai to bhak bak ani acid chuan rang takin avun chu ti kangin amit mu ai chhinga la chuan akachunga chuan alu thlazela atak sa chunga alu thak bu chuan eta tak sa peng rang chu second railo te chungin ai chheta veka maktin le phut jok nei na kha karinga anator wang chu po nilovin asitine taksa mai baka ako chung jong po afan ema wang khan hemi hi eta na tho top der ni mai lovin pani ni athin cheborlok in sum thailo ra chu eta hian aseng pha ta ni pian chunal hle mai hi pianal tak hi khovel mun rana fashion runway ate kan hu photo thin hi bob moi tak nei tu khi nana shainia chuan nata shai hi supermodel ani tuna tak hian nata shai hian chungchuang bika in ngai na po anei chilo hotel pin nan ruaka chuan asit khes chu ti ruakin alarna chuan anuna ti chep ema anin ber chu cholwa in dain reng ngai hi ni khovela chuan icher lo ni chuan pe chua in mai enge na ta sei thuruk chuni ta dram cholina in da thin chuti ni to na kalai chuan mani ti chher lama chuan akal na tultula bulimia room service kania enge garam te kam che engkim bulimia chu ril rulam dam lo na ni an hong poi je hi an thelo fo thina ni
nata saitan chuan ani tin nun phung pa ngai ni ma to zoka hetianga atia piang hian ei tura duna le a huat na chu insual tirin atopa chuan e duna chuan ne na achang le nge train akachunga chuan ei tur no lu theng ang chu a no lu tani bermaya anuna ruak tak mai chu a no kha thein be sei tletani overweight a ho em awangin nata sai chuan henga thil ei te hi pairing ero atum holo kan pumpui hian atlang puin ang som thum veli pai theya ang za som hi tanga zani som rup khi kan pumpui na pai hnem thei bernin chu ai tam chu thil kan no lu tani chuan kan pumpui na pai thei ba kan i to wangin kan pumpui kha pu ke mai hlom to thinani nata sai chuan khang thil ei te kha luak chhuale adua wangin in kom lu atuma ma se chutia ati main anun na chung lak sam alo ni tani e pumpui a het izat ei turi no lu tani chuan ei tura bacteria om zong zong te kha nasa tak men lo try dar ta buena nasa tak ko chungan thlen theitani then khat chuan ha te kan nei pha then khat ve thunga chuan an kalte function tha thei rawa chu chuan to pa chuan thina a thlen tamai thinani nata sai chuan nal lo lau reng in ahuna manga ma senal adu luan na chuan atopa anun na lak tha ta zokani kan thir ho le tur chu pon edik chuma hian engkhil chi anga theng ve chu mai ba ka Xiao chu valian ve rio pa ngai ne nei pia teng botox dam doi dik lawa I manin engthil nge thengi hria engthil thama filhar dena hi pon edika chuan aru kol kan tiang chi hi nia anun puya athok puya achiara atel lo in om thelo ni ber mai filatan chuan a eng ki mani mai nadang thiam em anei lo wangin athona te ardora po chuan na thok pa in hun limom tak aman thei pha thina engthil hian nge mi sex addictive ber drug addict zungol vele thil dangol ve tin hian damlam na engma omlo an thil ti lai khan an ri ro lwa kha em awangin an chung te emo an na emo ai khan an tan chona poi mo zoka an shi sel na ti chema se poi ti na engma an nei lo an ri ro lwa tu ber khan ni katani filangai dana chuan pona edika wang hian engthil poima athen aringai lova tu poima soi boxi lo ni kha chuan ha thona muna hondok chuak thar le truck tayar lian tak a thut puya a ke chu air hose chunga ngatin aril ruero lek buwa ngot chuan na oma tair hi time bomb la om tak tin an soi fo thin ithil ti lai khen ai sak tok lo ni chuan buena na sa tak a thlen nge che chiat na sa tak entunan thi na emo ram tui le lo om thena te poni chu tiang ai sang mang lawa om lai chuan tunge puk masa zoka fil nge tayar tayar chu porna sat em awangin polta chu chuan fila chala tak chuan natakin awat ho futa force na tak mangin tire lian tak chuan aluwa tak chuan avatau chorti nania athuak khoi chitur khop chuan he force ana to kani chuan khati air pressure na tak mena thirbung ron khop chuan aluwa tak chuan avachunta chu thirbung chuan athuak chu bachunin athuak a chuan luru tlem chu abetta chu mishing tam tam chho pui chi ni lo an soi fo thin kha pon hian ra tha a chuang ai lo di I thluak ati boyang imo arang kyang bera ti katunya doctor ina kal turin ikaw hringai lo hetiang tili kala tingai me alawa ole debin hepa hi akaw kal theina chanchu pakhat na chuan doctor tak tak ani lo wang ania pani na chuan debi hi aril ro ha em wang ani telpok xiao chu valian ve a boina chu a mai chuar kan doctor lem hian ati rena nei hlo mai botox
botox hi ani na taka chuan botuline toxin ni in zeng chomol na athen thei boka maya emo idun lai taka khan injection in vunchwa ti renan man chine ni a injection na lai chu ti zeng in vunchwa chu alore ta chine ni he doctor lem hian phalna po nei lovin botox injection hi lo ti vein eizon nan tak alo mang ve thina cheme chu brain surgery po ani lo boka chu wain poisa fa in doctor hi an petlang pui debi hian khelo mai po a thian tur lam tlunga zo me kan ite he kan doctor lem hian botox dam doi chemi a mang ti re ngai khelo botulin tur lo om tak mai chu alua chuan aka lu sak mol mola ka om dan hi bik lo ana le achumol jengna chuan alu atangin atak sapum pui mai chu afan suak tranta debi chuan tuiluma in chia sila chu chuan ati zia om deu abai seya athil ti lai she chang takai panani lo chuan aturia na thlen na tur hmuna thing theya entirnan nerve angte i mai chu ti zenga omin stroke nei ang mai ni om the ni atur chuan i thazam fan zelin iveini thlenganga ti chuan i taksa mun shang shanga kalkwa zelin i chuap ilunga tikal zelin zengna thlen china chu tiangai om chuan i thoka chamanga i thok theilo chuan khi che i mabak to ni debi chuan ti thei an ma nei tolo atak sapum pui mai chu turin a fan chua vek to wangin azeng vek to chu wangin atum lo dewin tuya chuan in rapelin tuya chuan atla lumta ni ama an vuina a thian te chuan bitang zong ain alang tha anti kan thir le tu mi mol patni ko mangin anin fiama atopa an thithum hlum tok mai sin le riat lo na hian limna thlen the ni ngai chuan kala le leni te thian dun hi atong tur dik takan ni me an mani soifia dan ol sam ber chu khaw phar thoven an ni mai an thup thol tak chan ve chu an na chuan an pe ve bok na nga ma se tang kai te chem lo an thup thol zele mo zia hi soina siak lo ni ber mai kala le leni ten hlim nge mai koko a powder bag an bula om buka engen ti tur chu an khialo an thin dun chuan koko powder mang chuan anin the vak maya tu dang man ngai lo kala le leni te hi heti hian mol lo sela chu an thil ti lai hian top san nge ang mole achan chu re lo te a koko a boru ka leng vel wang hian natin loka tho chamin anom mai don sia kan chu pa hian oxygen le carbon dioxide lo thak theng tu alveoli tereu te oma chu thil chi powder in a no khadani chuan thok ati har sat pha don ani mol turu chu ni lo sela chuan an chunga thil thalo tak a thleng don ti an thleng eyang an thimek ani sia anam dani entirna ta na thakan in kasia achan chu chel a thret na ko nei lo khopa mol mangani chuan an thi dan anga thi mai lo hi chu mabang dang om chuang lo ni kala le leni te chu an mol ang angin an thi dan po amol mang kan thir ho le tur chu stock car in classing na muna thil rap thak taka thlenga drivers te dan stock car racer mai ka chuan lepza som nine classing na lep ni na tlan meg lai chuan driver ten an lo ber thil duam lo tak mai chu athleng ka in subna le kang mai ka ma mai khu jam chho ka hwa
abrek ra ka tem lai chuan ka spot ta chu kan opui le fa ti chuan an pahnin in herro men lo tia dar kar khata me za dona chaka atlan lai chuan mai ka ma tlan kar pahni chu anin suta mun tin me chuan an kar in sunna wang chuan thil athal rem rum mai second rail out huwa chuan mai ka chu mai al chuan a hual fel an irmat to maya check crew te chuan fire extinguisher mangin mai al chu ron thil an tum ve tak na nga ma se om zia renga nei silo mi puiten thabar le chi ai ta kan thir thup lai chuan racer mi kia chu mai ala tuam luk chungin aron chuaka emergency worker chuan a fire extinguisher ken lai chung aka bruak that na nga masa mai ka chu mai al chuan ala tuam ta fo mai ka chuan mai ti mi tumin le an chuan an let kual vel vak na nga ong zia reng anei thei chung lo thil mak ta kan tu man men thel thei lo ka kamit ka han men zok khan ka bulvela mi omle out hom kha ka han tha thei ngala ka thing the no ka hei hi ka top na turani tin ka ngai to hanani mai ka hi second som li le panga chung te meu mei al hian atu ama chuti rolin affair suit hak hian second som ni chung cho veng him thei tura duan ani thunga crew chu fire extinguisher tharne aron kirlea minute khat le chan vele second som ka chung te meu chu alu tanga akeler thingin mei al chuan atom vela atopa chuan mei chu anti mi thei ta rama mi zong makti turin mai ka chu alenong mai ka taksa chu za som li le panga kangin thina chu at ne ni hiang main vai hi kom to medical hospital lam panin ambulance chak takin min phur phaya arbat paila tum khadan chu hiang main kom le sumi tum phei chon ka thok po hi an mu to lawani voi thum thi turan ruat hi chu an tam lo ngota abik takin thina chungchang soi thei turin sing no na ka chang ban chu thi chu al sama damero thil har sa takani Bullet! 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 Bullet energy drink chuan Mizo ram malo thing ve ta thaule cholesterol pailo energy drink bullet energy drink hi lo in venge yang che shechiang du tan distributor Zorem agency Bethlehem Veng Khang phone 9436141490 2320077 Sing no nom zia kheti du tiro en pojuni se thil poi model khria duine chuan kan program hi lo thil thirang che dobar pan hi tichunga hian eng thil chiang a then nap khona ni to phot chuan hemi te pan hi hian a hring ta yan du thrin lo nei tu fanu hian enge mo shit le magician magic shot tur hai chem tatlat te kan thir ho to ni chumai baga civil war la ya thil theng magdang lam tak mui du ni chuan Theihdan chi Sangkhat hi lo thir ve thrinang che lo nei du fan chan chin an sei hrewe to ngayam hei chil hrengai lovang lo nei tu zona hi hei chu sakor zok kan mer khia tirang cheu hei hi zona chunia ama hi sualin amol mai ba kha apmel chedel bok hei hi fanu dei jini hi angen na nom mai ba ka atom bok chuan hei hi chestara ami chorlain in dei ji afala om puidan turnga tangai to thina zona thirhian nei be chunchu ran en kon deuh tom maya aril ruwa veiber chu aran en kol le afanu ven him hinia masebu pol tung lama thom dang lam deuh a khiat chuan afanu deji chu lo puitlin be to ni ti a khiat him ngal maya
anh đúng ta chiêm mày à Chester chuan ti fuin ti ve to te reng nen a ti fu vang lo melani Daisy chuan a bial pa a chan ta ka wangin khreom alo ti ve em maya Adel tu khari em avaya thi pha ve the tho boka athan chu bong ek khana del phuit ne em ani bong ek kha tam em awangin amamo oxygen kha ahudon lo sim sima chu wang chuan tam chung ena kha tan om lo sim sim ani Chester hian Daisy puitlin na kongzir tira tum manchu a rasem tani Enga tinge ka chunga het yang i thlen biak cha le Daisy khongai thak omi adu ber chu bial pa ngel nget nei mai khani sia Date nei fulo chang kan nei theu ome ma se moni kaile heng sa dang hi chu kan ni karin che an ni chu chauka tangin an chan tat heng kan adu ber chu moni kai ti lo hi nia alunga ti oi phot chuan van ram tla fuala aleng de tel don ti na ni mai tuilom tangil pothem lo wa se plan anei tlat ready made salad mix chi amamo chumi ti fam kim tur chuan Theihdan lam ta kanei tel tlata min ring amro he nam khona niya transaction escargot anti Monica hian thil a helai hi war em ema ma se nap khon han se chef thiam tak anga a chevel mu chuan Monica chu alwang liam ani ber nge mo luan wang jok in ring mo 1 2 3 cheers atui lo san lo hi Hansle Monica ten nap khon nung lai an ai khan parasite chi khat Santonis bloodworms an ti de chuan an thluaka om hunan khuara chung ho chuan an thluaka nuam chenin roi an lo the dur mai ni Thua ka hian bacteria le virus simo nan na shik bukhar tum lo dang tu hi an om ve a ma se he shik hi chu taksa in le mel shat ngai vak lo ni wangin an tan thua ka lu chu a ol sam pha ta ni an nam khon e atanga kar khat nuwa chon heng sale Monica de chu an luan at mai ba kha an luaka chuak tel boka dam doina lutin an at man chuan tel me ka ni thil pakhat ka shilang che gei kania ikianga om nom ka ti thin na chan po mi panau pang kum som pan hi mi angin ekho sak thin wangani ka hwa che ka huwa Monica tan chuan kirle tur po in atlai to lutuk achan chu metrosexual ni tumarina wangin athime ka ni sia ati om chun chu salat ei pi ringot khani kain ring Ibiang hui tinurna khadini ikachunga tak silai ron kamlu don ti khireng chungin staysa iding dungem Chianteu miro pui dolphin o hi kan merhlet tirang cheu doskot hi talen nei thatak ti turchu ani haulo ama en du temut anti chuak em zel ringot mai ani an khwa changni lovin stay strong thanga po ani vek tho assistant selo tak mai mandalin hian ani mim nai hle ma se musician hi achang kham ve deuh to a he so zo hi chuan mandali hian vegas lama kal san te ril ru ani Thank you. Chuwang chunania musician in aha silai mu se fu chat atum chu mangtang kain a phena Theihdan ruam manna lo sim ve ni kan lo me tuna chon thian du tak tak teu ka tiktok ber na tu ratan silai mu lo leng chu ka hain ka lo se don ni magica chon silai mu se hi hil la om da polan eng tika ma ka ti ve ngai mi lo kan ti suala ni chuan kan thi ngala ni mai silai mu se fu chat tum hi stunt lo om tak mai ni a
thil fel tok lo tam taka thleng thei thin ani en tu mi pui hriat lo turin dolphin o hian silai mu tak tak zok chu aka chunga thukur sa mandali hian silai chula in mi pui mu thei tur chuan alota dolphin o chuan thueng engemaw chu an cham kual vela chuan magic tiang chuan silai chu aba chu keu kewa mandali chu silai nen chuan tolnungin dolphin o mazona tak chuan atinga Mandali cái em ring tới mandali chu silai kap tur chuan in peita khovel mi zong zong jinga huat ber ma chuan a silai ken chu ale kang ta dolphino chu chuat lai chuan a tlung ngal thlora a thi chiang hle ma se mandali hi hetul thina hian thiam lo chan tir ani lo dolphino an silai awa chut keu keu khan atiang mora tanga thil tla thla kha tu manan fu lo mandalin silai me khan achunga silai mu omchu a ngonga tak wa fuin chu chuan a veina tak awa fu ni antum laudan angin thil kalma se atopa topa chuan magic dik tak mi pui a hlui ve theta ayan tu mi pui mu thlu tu man om lo ba ka mi pui te chuan famta mi ro pui dolphino tan ring takin an kut an beng lu a ve ta February ni riat sang le pani khan investigator chuan tlangwal pani lo thil reng an puwa an kiang lo ka camera om nge nge a video an zir chiana tangin an thi chan dik tak an thla thei ta ni paper kan này à lighter lệ pai pro kan này mà sẽ uy tero kan này lo tlangwal pani te hingol ve ni in tuna tak hian an ro em marijuana an tla chama tu na ta khian ui jial tur ka du tak zet ani video kan muang hian zugrui thei tur om anga lang chi rim hrim an zong kola We got some mustard plants here. I don't know if I'm high or just feel really stupid right now. kan ngol ve pan hi ta chuan rui an mamo to em awang chuan sakor ek chuan phoro ta a thopa topa chuan thian dun da chuan video kan muangin thil mu chu an nei ta hlau mai le I'll be damned if we don't get high off this. na ring enge ni po an khiat ngai lo mang chuan an rui thei nge anin bei se a Joint. nè nari manam vang mai lom la ta tiang nu chang hi man lai ta to kan nu na bet tlak chu ni ma se tu na chon he tinga kho sakhi kan nun da nen henen ram to lo ba nei charain hat to lo win khopu ate kan cheng to thin pa thir dik lo om thet ka sia an thian dun hian na tur nei simak an zu ti reng anin hrelo Simaki United States na tur paising chuan a hlo om ber polan hial ome an chu pati vun mai ba ka tuya thlingta pulmonary edema an ti chu adima ti chu vung ti na ni ya pulmonary chu chuap sei na ni ya chuap pa hian air sex ter te oma chumi chu tu na no khatani chuan boru ka lu Theihdan lo ti na ni rui an du lu ta wangin he mi mol pati hian thutlu na a thlang takan siam ta ni heng wang hian alom an bong an lo ti thin kan thian ho le tur chu en tiknia mo jon chim laman par ful le nge ya kan so a chang ani lo South in the land of cotton. Civil war rian po kum ni lai ni ta ma se he mi te hian eng wang kher nge moni chu chan sin lo mom chun lo la khre ho lo mai Private William Chuan in do chuning to in ho na tuma
Mase thiat da chuan hona thum lai tak chu ron nang chingin an mani phat sang tua ngain thi turin achung thuan rel sakta a asura sa hreom din reng in do tran tir te atanga alo tuar pui thin a thian da chuan an duty chu lo thelo in hre hle ma se an ti angai ta zangai na nei mi alo an colonel chuan William thana tur thu pek chu a chhuat ta ni William medala don tur om chun chu a om zona silai mo pali om chun ani Masa William ka tum hian thil nui za thlang deuh me thlenga an vain silai an ka puak thewa Masa an vain an kam thelvek Athini hi chuaila nui za thlang zok chu Athito Something is definitely not right here. Civil War sipai khan an kap don ti aring het pura atak sa in kim mai chu chumi lo dang sang tur chuan alo in buat sai ni khati selai pu awak ta ka chuan a hlau lu tu ko wang khana thi ni ber mai adrenaline levels chuan William nervous system chu low tromp puin William atak sa silai mulut nge angin a khetlata alung tekin adeng sok sok ang vel hi ni liam engma nei lovin lungphu cholin a moral ta ni Pumila helai mari so sang halangu a pe ko ki laula phei khok chu ka lo ne ang chu chimlamin emting nia ma chuan paran chhuale po ani mana ma sa thil chiang ta kom ero chu William hi chu aram thole to ai lo fang Darkar khatamel za somnga chak brakes le parachute eng ma nei lo drag boat racing hi khovela sport lo om berta jinga mi ania drag boat racer sanimu na hian alo om ji khve don lo kalong hi hydroplane an tiang chinin fit som po vela sei 557 cubic inches engine nia chumi mang chon boru ka ka thogani anuam khop mai katlan chak thei boka longsen dinglama mi khi sania longchuni in firebird lake Arizona national championship atel ve turin anvai liama atum pui pain mar hui ta ga chon sania chuan a throttle chu a kuai vaka lan mon deuh tuma accelerator ka me po khan omje nei thei to lowani sania throttle chu a tran lo na tur ber full on in a om tatlat mai emergency switch ka meta a khol te han ti thi ka tuma ma se eng ma omje nei thei to silova amang an thal du khop mai tingai na om ngang lo ni longchol na lama vasun I chuan a thingai nge don ti a hresia chu bangin sania chuan a longa tanga zuan thlang mai chu a fin thlang beren kheta a longa chak to sia eng ti han ti tur nge ti pok kha thiam mai lova chuan dinglama chan ka zuang thata pop mai ni ka thiam ka ti man hialani longdar kar khatmel za somnga chaka tanga tuya atlak thla ka wang chuan sania chuni khor helowin om ngala along chu boru ka fit somnga sanga chuan in for choina puak dur maya longa khan la om vereng ni le chuan van lama khan in for chowin mu tur ka om to mi lowang ka van nei tak zetani athi hun tura ruat alam ni ri lo po ani mana